Aw ni ni 25 thawh tan ni ni da sarih leh 15 Bethlehem ah min lo ko a chuan veranda velah tleng kual chu chu awr ti phek duai duai mai ang te kan tlan thla vat ang e. Forest Training School thleng thla chian ni khulah khuan ding lamah a peng phei leh ang. Đi leh a. Tôi á là nó mà. À, phải đồng ba cái lão tung tôi lo lo chỉ. Ta hi rồi rộ thêm mà. Ta hiền, tôi hết ta ta khi là kèn lụt ta hiền. Ta hiền. Đi lại khen mà. Ồ, hay ta ta rộ à hiền. Ta rộ ta lụt ta mà. Có thuốc đâu này không ạ? Sai đầu. Không mà khá là là camera là là nó cả. Có hình tóc, ngâm tóc xíu đâu. Mà cái mà. A thìm ra screen hơi rất là. Hết lại thì hay đủ rồi em. Đủ rồi. Cái bò nó. Tùy, cái lâu ọc mẹ, giúp ai lâu à sao lâu là. À lộn cái. Sao lộn lộn. Không thật tâm rồi tiêu ạ. À. Có một mình bút tủ mà. Ừ. Bìm hiện đặc về đâu đó mà. Bìm khá đặc mấy thầy bố không mà. Đặc nghề đó. Ừ. Vàng vát đây chú tịt thắt tóc rồi kha, mami kha. Che ta hara sat chut, oh ron thầy thắt tóc rồi. Xây có tai trăng han là lụt phê mò. À bác chú của hắn in nói tai hiện à ron chuộc lên cái xía mò. Hồi lại muốn đi về là hắn chiến đó mũ nó khát chú cái lần này à. Ai cần bổ sung đấy mình. Ai cần bổ sung rồi cả cả tôm chả chả thì hiện en phai lại ha. Ê Suzuki, Fuji, Suzuki mấy. Khởi ở bao lâu khởi lại? Đây Suzuki đây nó rồi cái. Bị har về. Bị har à? Bị phá lâu đâu mi? Phá lâu đấy. Cái thìm har về phủi vết cái gì? Phủi vết à? Dar som leh mai sawmli pariat a ni u tah an rawn kawl a Bethlehem atanga ka haw hna ka thawk la rawh lai. Oh hello. Oh ka pi. Maw. Ê in atangin ka rawn chhuak dawn chiah maw. Oh. Khawi vengah tak maw. Sai vang road ah khan i lo tlan thlang a maw. Khawi lai ah mai tih. Sai vang road ah. Oh oh. Dar 10 leh minute 52 a ni a hei khat lak a tlan thla mek a hunah hian thian pazira min lo kalpui leh lawk mai teh ka ti ani zei hawi deuh Michael a hi a hna tlang a muan sang a lah MZU atang rawn chho turin a motor workshop ah lo dah bawk si zira nen kan kal leh dawn a ni kan man thei ang em chu ka hre lo a amaherawh chu ka pi khan rawn rawn phone a ka mu lo ka mu dawn lo a nih hi a ti rai mai sia ka la ngai a ni na hei zirte pawh zirte a lo awm vang tawh mai hei a lang lo leh tawh a buai thlak rawh company peng kan pel a a kawng a dik tan khawp mai hei kawk kawk zawn ngar ngar khawp mai aw hei a fuh dawn e fuh dawn e ai vai va khawn lo thleng ta tih signboard khan hemi in hnuai chiah hi ni hei ka pi hian min lo muak a. Ala lang ami. Heng lai ah hian hnai ah khan ka hmasa hmasa lo vel khan ni tawng helai ka thil tur hi rawn ti tu vek tawh maw. Selai thil ho saw dah sawn ka van duh em. Cảnh cũng không dẹn mấy đi. Ni da lo lom le ta se a bin liom tho sa chu ngo kwa. Của lụt lệ đấy đó là à của lụt lệ đấy nên man cái đó của này thật sự mà tham mô khi đã có hàng cái hàng phô na rul ngan khăm ban xe cái tụi nghe cái ST thế HT à ô ST cái hàng phô na đồng cái lắm mò thôi giờ ô khi ta ra mà rul ngan anh đi à khơi khơi cho mà giờ nó đi có bốc xe mò你去哪里嘛？cái老蚊多呢rul 没有对着人弄的，头发都弄不上 cái này nè nó tu giờ là các đồng căn đó nè cảm ơn tôi nè áo phải nè cảm ơn tôi anh muốn nào chụp cứ đu gần năm đầu chụp anh man tóc rồi anh chết man tóc rồi đu nào nó cái nào vẫn弄的，我哪一边摸，我哪个弄一个也没多鸟。 nè em muốn cảm xúc sao tôi vẫn hi đi xóm thị pasari ở đây tôi đã khát chết xóm thị so pani lại đi qua tlong ah kan awm mek a hei hei a pasa te hoin maw vawiin chu ani hian aw vawiin a kan tih tur hi rul ngan bu kan tlawh dawn a aw ani hian a hria awmna hmun min hruai dawn ani kawm chak pa ani tui hi an nu em em khawp a but but mai a nizan rawh sur tam bawk a a khai tui tam hle mai. Mo tầm bé lo ngồi om lo ờ ha là mà hiền in khi nào là một chiếc nga anh đi hậu hi vai hai ram lama tang lo kal ten dia ni hi rul ngan bu en du an ni mun tak hi soi chi lo wanga in kha thiam deuh thuak ang rul ngan bu om na cho vai puat pho kan thleng chho a hei bi zeta te ala rawh te ha a fence ten in lo ngaih tawh em em kha a lo hawi duh lo vel hi kha pa ria ka lawm lo pa ka ni lo pa duh lo leh tawh chu pa duh lo lo pa tawh thu zawng lai nih hi ha hei muan sa a chah te a ha kan kal dawn ni hi lai puan pho khawh sang ve mek a ni aw helai hi kan lian tha ve helai thlang lawk hi kan kalna tur a ni hmun hi chu han ti chiang lutuk lo tai la tik mai kawng tih pawh hriat mang lo a ni chhuk tha rek rek a ni tulai lawk thu ni hei lai rawng vel bul lawk hi ni ka ring a ni em hnai dawn chhuk tha leh det det ila ok mà nè con lùn hlui kumin chu rul ngan bu hi khoi lovin relocate kher lovin awm sela tih kha kan han lu deuh khoi loh sam sam kan te tuna pawh kan khoi dawn chuang lo va hei vai ho in an rawn tlawh duh sia an sawi mai dawn a ni an awm phung pangai an awm hi duh thu sam a ni a amaherawh chu tlawh duh zir chiang duh hi an awm ve reng thin bawk sia hruai lo thei lo thin a ni. Lei chu nem tha khawp mai pheikhawk bunin la zir lo leh nal tak a ni. A khulai changel bul lawk khum a bu hi a ngai ve lo na chhe lo hram sala a rawn An rawn en duh thin si a. Motor tha zel a. Keu chu hun daih tawh a amaherawh chu lo la keu lo ve theih tho bawk a. Chuan chu July thla te hian a keu a maw. Helai changel bul teh kha maw. Khawiah hian mai kawi a thlang kawi thlang lam. Eh helai mi hi ni maw la him pial a pui pawh a la lian vak lo nih hi a pui hi hemi tiang bu chhep tur chuan fit ruk aw la tiang la him pial. An lo la khawih lo hram. A pui chu bo daih tawh. Fit ruk fit sarih vel chu ni mai lo a bu tang chuan. I a lian lo tih hriat theih a bu chhe atang hian maw. A vawi hnih no neihna vel niang. Fit ruk fit sarih vel bawr niang a bu tang hi chuan maw. A no pawh hi an tleng chhuak vek tawh ang ka ring maithei. Se hriat loh a ni inah kan en chiang dawn a ni kan en hnai dawn a ni kan hotute hian an en han bel chiang phawt se la. And the nest is never reused, no? No, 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 they never reuse the nest. Okay. So how many days do you think that it takes them to make a nest? But not a work, no? Bag lo thei lo rei ve tawh. So should we open the nest, sir? Huh? Should we open the nest? I don't know. Let's open the nest, okay? Okay. No no chu an tawh lo ang vah chhuah hi chu hun vek tawh awm ve thei This tho is bawk a. If you want to remove the top layer, you can just remove it like this. It will all be attached. Like this. Top layer. Okay. See, egg chamber is still is still inside. So La hul phian a ni. Oh, that's pretty dry, yeah? yeah, yeah, yeah. You want to take photo? Ka han than lo leh duh lawk. Oh. Yeah, it's okay. Yeah. Pretty dry, no? So it looks pretty dry. See, the nest, you can see this is the egg chamber, see. Oh. This is the top layer, this will cover this one first. So. Just Yeah. Yes, quite long back. I mean, 2 or 1 month, then it might might have hatched out. Oh. Unfertilized egg not today. How big are the eggs? Like chicken egg? A bag khavek to niya. A bag tha vek tawh ang. Yeah. See, the egg chamber will be in like in the capsule, but it's since it's already hatched and since they already come out, the egg chamber already collapsed. It is already pressed. Lo lo If it was a new one, it will be seen very easily. The chamber, you can just take it out like this. A tui khong khong hui tal om lo mo. Chu chu ka zung do. Oh, Mai let hei hi te ka let chan te. chin. Oh, tui tam khop mai. Ron thẹ sung sung mấy bao tên đùa ta cái đi. Anh tài song song mấy đó là nuông tắt, nuông tắt, nuông tắt, nuông tắt. Cái lúc à cho tui căng lên à. Thì xem bát thả về rồi căng chặt lẹ vách tỏ đó thì hang hơi. À, hát chân chu. Tui hà xiêm tu rắm ngô thính lẹ mau thế. Vì là mà hát là mà hát cái thịt xỉa tị nó thì mới à. Chúng ta chu à đi phung anh đi, đi phun anh đi ấy. À, chỉ ông phải chú. Ha ha ni tai hei pacha te pawh hian chu ram ram fang zau a ani hi ram ram fang zau a ni ringawt ti hian maw a hmuh ngai loh hlir khi an hmuh pui vel ni hi dar ruk leh minute nga ania hei lep kan thleng leh tawh a michael an vawiinah ihh chawlh hmun niin ka hria rungan rescue a lawkah kan han dah nghal ang a blouse nen aw kan tlangval thin tak nia reiek te kan kal a. Chahbi awm lo chahbi a chahbi lakna chu ti lang lo mai ang. Chahbi thu ru na tih lan chuan in hlawm vek mai. Rul rul in lo ru palh ang rul ruk kha pawimawh a a thim ve ghost hunting ti nghal mai dawn mi. Phe zuai thei hmuh phe zuai he rul ni ang rul ni ang. Tlai kan dah mai dawn mi hei hi awl thawn lo mi ruak thawn a ruak in ka hria tian rungan i chawlh hmun a ni kha chawlh hmun a ti lo mi e a ruak a ni hi ta khan dah a ruak lo chawngkawr awm dah dun ila a chi loh insual tir ila rungan hi la teh em mai ku te ho lo chawngkawr ho buai thlak chi. An inkawm ngaih lo ang. Tlai var kan dah e an tia. Tlai var kan dah an tia chawngkawr em ang. Tu kan ziah nge maw. Dah mai ang aw. Buai thlak tlat. Hetah hian rungan lian a awm a. A lian han tih ah fit sawm vel bawr a nia hei chu khi lai khi mu a ti buai chiam lo mai ang a mu tui em mai bawk awl ah kan dah dawn a ni a han mi kan dah mai dawn rul rial awm bawk si awareness atan hian kan mamawh thin bawk si a rul ngan dah kawp mai ang. Maw? Dah kawp mai ang Rulngan. Rulngan pahnih maw? Umm. A lian bawmah sawn dah ve mai ang buaithlak. A inti buai lo ang. A in an lo in cousin hlauh takin. Nge mahse chawngkawr saw hmun dangah kan dah mai dawn mi. Ka hre na tinge ni chawngkawr bawk a sawn Chawngkawr no ho chawngkawr no hi tam em em e kumin ah hian rawn chhuak nasa lutuk. Umai ka la chu engti suiin nge maw suih le. Umm mahni pawh khan sawmhnih chuang kan release tawh a ni. Chuti vel chu ni chawngkawr no te keu hnem dan chu. Chawngkawr bawk ah sawn kan dah pawlh mai dawn mawn le zawk le. A inti buai ang a buaithlak chawngkawr saw kan mamawh sia chutah department ah training kan pe dawn sia maw. Kan pek theih hlauh tak khan rul tuha chu tam khawp mai hei rul tuha chu kum tin mai hian an tam em em mai a tia mit sen leh sen lo te umm tui chhungah khanin heng rul ngan te pawh hian chawngkawr ei tur khan a rawn zawng a. Khawpui chhungah kan hmuh kan hmuh thin ta a ni. Chhaih lawk dawn a ni. Dah dun mai ang tah hian last a buai thlak a buai thlak em a ni. Lo awm dun mai teh se. Lut lo zawng khan i bul ang em a i pawt chhuak tep a ni hmawr kha chhin vel ah tihian an insual lo ang fit fit nga ai chuan a sei dawn a ni. Ruan te hi chu a fit rual tak a ni kha fit a in fit khap ang tiang hi chu man pawn fim khur hi ngai khawp a maw en reng teh sawn helai hi chawhtawlh hnuai hi rawn en lawk teh la chawhtawlh hnuai khu dak rawn dak kur mai. Khung khu pawimawh changkawr naute kha rawn suat tur khan khawvel he Zoram khawvel hian rawn lut ta a ni aw saw a inti phek ve tlat a lian saw rul a lian saw a inti phek ve ar ar mai saw i nau kha lo duat rawh aw lo ti nang e lo ei vaih chuan lo ei vaih chuan pawi viau ang aw ka vaw mai ang che umm chu uk deuh hlek a nih sawn. Ding sang vel nasa mai saw bye bye tha e tha e chuanin eng nge kan kawl kan kawl lo tani awm awm ban lo chang tih vel rul tuha rul tuha hi chu kan hre chiang khawp mai a amaherawh chu an mahni hi hmuh an har em em mai a hnim hring zingah thang pik karah te lo bei ve kar kur a va tham palh te khatiang a nih lem loh kha chuan an thaw mihring thawmah khan an tlan chhe ve bawk si lo a chu chu min chuk hnemna chhan hi a ni aw ih ambush predator kan tih thin kha an ei tur kha chain in an chang a awmna ngaiah khanin ni thum ni li te an awm thei a ni an ei tur chang kha rul dang te hi chu thawmah hian an tlan chhe tlangpui a tichuan kan han sawi leh pah ni teh se aw le duh tawk leh phawt sang. Aw vawiin hi ni sawmhnih ah ni lo e ni sawm pakhat a ani hi nilai ni niin ka hria chuanin khutah hei tunah hian dar thum a pel a ih school playground ah kan awm mek a RV ah khan min lo ko leh a. Hei ceiling ah khan a awm mek a te kan man thei ang maw khan an tlan thla leh vat khawp dawn a ni chuan chu valte nen kan kal dawn a hei valte rinte nen. Tlan leh vang vang dawn a ni hmanhmawh thlak thin khawp mai a aw RV kan ti deuh reng mai tunlai chu kan man thei bawk si lo a. A rawn in lar reng bawk sia a buai thlak a ni vawili kan kalna tur a ni tawh a hei bawk vung mai.